he hmun hi Nelson Lake National Park ti ani a New Zealand rama omani kumsang khajkwa som nga panhi a National Park Act an duan hnuwa khan he park hmun nuam tak hi din alo ni ta ni he park ah hian beach ramngaw le vur in a khuh tlang te an ding khup mai a ruam le dil anom thlua bawk he dil hnai ber tu khuwa hi Nelson khopui ani he park a om Nelson dil tuite hi khovel dil zinga film ber ni in an soya he park zau zong hi square kilometer sang khat som pakua ani a he park ah hian dil lian tak tak panhi rotoi ti le rotoro te anoma helai hmuna tlangom te hi Mount Magdalene Mount Ela le tlang dang te anom thlua he park thang lama hian Victoria Forest Park komin chim lama Lewis Pass Scenic Reserve le St James Conservation Area a awm bawk he park zau taka hian hiking camping le sangaman te an hra te mema heng bakah hian skiing te pawh an hrat viau tho mai he parkah hian helai hmuna kalte thlenna tur in hat pawh som hnih lai an sa bawk Angelas hat an tih phei hi chu a lun viau mai helai hmuna boruak sik le sa hi in thlak thei reng ani awang hian eng thla a nge kalfu ber ti pawh hriat fia fak a har ani mai the helai hmun hi nung cha te pawh in ria run rem nan an hmang ve tho mai New Zealand ut pigeon an ti kereru sawa te anoma sawa chi khat tam to lo tak parakit an ti te pawh anom nuala parakit ah hian chi thum anoma heng te hi yellow crown parakit red crown parakit le orange front parakit te an ne heng bakah hian savadang kalapo South Island robin le Western Weka anom boka laiking chi khat kiupola gecko a oma bak chi khat longtail bedbug kaka sawa tam tak a awm bawk heng bakah hian varak chi khat blue duck anom bawk ani helai hmun hi a faiin a thiang hle a boruak a hriselin helai hmuna tuite pawh an fim hle mai boruak thiang hlim le hadam hip duh tan chuan pan nge chi ani nge yang helai hmun hi a mawi hle mai a mahse a mawi ang ngawta zuam chi ero ani mia lo mai sap tonga singhol an tih mai kothuk tak mai hi a makin a mawi hle he ko bial pup mai pol khuya hian mihring tam tak an dai flut to a nun na neya luta thi a chuak le ta pawh anom bawk he si hall mawi tak mai hian nun na la ve nual to ni in alang si hall kan ti chuan tui chim sang zelin a chim puk te an ni ma yang chu mithiam te soidan phei chuan helai hmun khowela hmun lo om ber te zinga mi ani tlat tui hleuh thiam tak tan lo phei chuan lilu ngot chi ani lowang he ko hip nana tak hian a hip lut von von anga thochamin an thimain a rinom he hmun hi January atanga me thla a hian tlo anuam bera he hmun mawi tak hi Village khopuya awm bawk he singhol bial hi fit zakwa somriat pali a zau ni in fit zathum som nga pali a thu kani he kwa hi a in siam na a rei to veng veng hle mai a hma chuan puk lian pui ni in tui alo sang zela he puk hi a chim ta ni in an soi he hmun hi French marine biologist Jack Cousteau ti lar ani a he palar hian scuba diving nana mandu tu sam panga zinga a soi tel ve ani kumsang khajwa som sari pakhat khan along lian khal chuakin he mun thuk zong hi te alo tum to nge nge kumsang khajwa som kwa pasari ni puya khan helai hmuna hian expedition nei ani le a he si hol monga thilom te chu la in a puk po hi fana zir chian dewa tu mani kumsang ni som pariat thla bera khan tui hnuai long pani te chu he hmuna hian lut le in a pian hmang vel zir chian an tum le bawk among lam phei hi chu a thim mup maya thil nung po anom lo ni in an soi chu ba ka he tui hnuai long te hian thil du om lo tak hmu in helai hmuna lo lilu to mi panhi ruang hi amonga hian an chartlat mai he tui fin riat mawi tak vela
nung cha jeng te chu sangha por rui mai midnight parrot fish Caribbean reef sak le sangadang te po anom bok heng ba ka hian bull sak le hammerhead te po an mu ve to fo bok he si hola hian stalactite le stalagmite tam tak mai an om maya helai hmun hi a hlo om ve tho wangin he si hola lu tur chuan voisom ni pali tal tui chunga lilu to diver ni angai bok he hmun mawi tak hi van sang atang po in a hmuh theih ni in an soi ze zel a hmingah hian blue hole ti ani a he an hming phua tu hi British diver Ned Middleton ani a kum sang kha ko som riat pariata ale khabu azia 10 years underwater a khan he hming hi alo ziak telani he tiang hmun mak le moi hi an tam vak lo mai the he vur puk bang te hi an pon hul maya he puk ceiling le lungkara te hian tui aluang ri her her thin ani he puk hi maintain hall ruama oma mel som pathum le point ruk laya thuyani he puk hian a hma chuan hming pani aneya sitan tagu khon hnunga vur tlang le ak otak sit dil te takte hnunga vur tlang amai ro chu vur tlang hi atui ve zela kum tinin khuwa alum zel bok si nen atui chak tel tel le ngal he hmun tlo du te tan mani a kal arem lo ni in alanga he hmun tlo tur hian hruai tu guide rual in kalanga yang he buk moi tak hi July thla atanga September thla chungin tlo thei ani a om na hmun hi Junior Alaska USA a ani atui zel kara hian mithiam te chuan be seina ero an nei thunga an be seina po hi khuwa alum chakdan azira a in nghat thung Menden Hall vur tlang te hi an tui zel na kara hian thil tha ero an chhuah pha ve thowa vur tuya wang hian Menden Hall dil po alo pian le thei pha thung vur atui na sat po le he dil hi azau ve zel ti na ani a vur in he dil hi a chom si a he dila hian sanga anom nual maya heng te hi salmon dolly varden char le kat trot te an ni he vur zinga hian hmanlai ram ngo ni om tak an hmu chuak le bok kum sang ni som panhi a khan thing bul le chumbung te hmu an ni a heng thing te hi an zung ala om veka an hong te po an la om ani vurin a khu hma chuan helai hmunah hian thingkung te dingin ram ngo alo ni thin ni in alang helai hmuna kalte ta na tlo thei tur Menden Hall Glacier Visitor Center din ani a he center US Forest Service in anen kola puitling baga naupang te tan po an hong he center atang hian Menden Hall vur tlang le dil te hi an lang moi em maya kum tluanin he hmun hi hon ni in kum tin mi nuai nga chuangin an tlo zia helai hmunah hian ril tram te tan pai le coffee buat sai thin ani bok helai hmuna cheng thin ching hne pakhat Romeo an ti chu alar hle boka a hma chuan he ching hnia hian ui le mihring te po anel hle maya Menden Hall vur hmunah hian kum sang hnih pathum atanga sang hnih pakua a khan a khosa thin ma se van duai thlak takin ramsa ve thin ten an kap hlum ta ni he Menden Hall Visitor Center a hian he ching hnia hriat reng na hmun hi siam ani a avun te po da lan ani bok